Ngaithlatute chibai leh vek ule. Beiseina thar tih thawnthu bung sawm pangana chapter 15 ngaithla ho leh dawn ang ule. Tihfel ngai an tihfel nghakin ICU kawtah chuan Nunhlimi chu ka thutpui a. A tawng lo a, a mittui a tla tawh hek lo. A mit chu khap fak fak a. Thihna na zet chu tu han tur thiam rual a ni lo. A keh che vek tih ka hei mawlh si lo. Sir, kan mitthi chu engtin nge kan tih dawn? Khawiah ngen lak anga engtia han tih chi nge? Police pakhatin a rawn tih chuan Nunhlimi chu rawn turin ka va melh a. Ani chuan kan thusawi chu hria awm pawhin a lang lo a, milim ang mai hian a che lo reng reng. A ruang latu tur an awm lo a nih chuan ringvaite thlan mualah kan phum mai dawn em ni? Rawn titu chu police a ni a, ruang latu nei lo te chuan phum fo reng a. Chu thu erawh chu farnu hriat a sawi tur a ni lo, chhungte nei tlat a ni. Inpet ruh teuh chungin ka melh hrawk a. Ringvaite thlan mual maw? Chu chu ka u chan tur maw ni a? A van rap thlak ve. In leh lo kan nei lo, chhungte tih a sawi tur pawh kan nei ve lo. Kan chan tur chu riangvai te thlan mual tiin a mittui chu dir hian a dir zawih zawih a. Mal leh baih vai a intihna chuan min tina tak meuh. Riangvai te thlan mual kan chan tur a han ti nawn leh chu a ri chhuak chang chang tawh a. Min huat emaw a lo duh lo emaw ka pawisa lo. Nghet takin ka kuah a. Ka hua che, ka u kha zalenna ka pe ang i ti ni lawm ni? Khawiah nge kan zalenna chu? Ka u zalenna chu thihna hi maw? Tiin thei leh thei lovin min rawn chum a. Na tak pawhin min khawih mah se na ka ti phal hauh lo ang tih ka chiang a ni. Thihna hi zalenna ka tiam chu ni lo. A zalenna hi ka duh dan a ni bik lo. Mawi hnai takin i u chu vui liam a ni ang. A mal lo, nang pawh i mal ngai lo vang. Ka lo tih chuan naupang chhia ang maiin a tap leh hawm hawm a. Ka nu mittui ka hmu thei lo va. Hrehawm keimah avanga tuartu ka nu kha a ruang rei lo te chauh ka hmu a. Ka farnu khan tap chungin ka nu ka hmuh theih nan duh thlangin Aizawlah kan vui a nih kha. Nunhlimi erawhin tap chungin a u thlan tur Riangvaite thlan mual a pan ve lo ang. Ka nupui nuṭah chu ka inah kan la ang ka ti ta nghut a. Ka nupui ka la ti fo chu inthiam lo ru hle mai la. Chutiang reng reng a ka thusawi a ka chian tum chu ka la hre miah lo. Kan naute duty pawhin mak an ti ngang mai. An hawi ha hlawm a. Awi ka duh thei lo, Liansanga kan chan em ni? Tiin ka farnu pawh chu rawn lut ve hlawl a. Engtin nge he hmun hi rawn thlen ve hlawl ka hre lo. Hmanhmawh em em hian a rawn pen hlawk hlawk a. Kan awm dan atang chuan thil a hrethiam a. Ruang an rawn nawr chhuah chuan a nem nghet chiah a, chhanna pek hran kan ngai lo. Kan khawtlang hruaitute kan hrilh ang e, ka ti sup a. Nunhlimi tawrhna chu tawrhpuiin ka farnu chu lungchhe em em hian a tap ve a, inhnem tur chuang hin awm lo. An inkuah a, an inpawm dun ngawih ngawih si. Vawikhat chauh min han ngaithla leh thei la ka van ti em? Ka nu leh ka pa ka chan tawh a, nang leh zel chan tur che hian ka sung tawh ngai lo asin mawle. Tih dik lo i nei lo. Hmangaih tur i thlang sual mai a ni tih hi hrilh che ka duh ni. Tiin a phun sap sap a. Ni e a hmangaih tur a thlang sual a. Kha a hmangaih kha thlan thlengin a zui ve ta ni tih ka hai si lo. A pawi ber chu a tan zalenna ni ka hmuhsak hman lo chu ni. Nunhlimi beisei angin a ni pawh a tanna atangin ka la hruai chhuak hauh si lo. Thihna chuan thlan thim chhah tak hnuaia zal turin Liansanga chu a nawr liam a. Kan ina leng lo mipui pungkhawm chuan a nau tawrhna chu hnem lo a, eng thil mahin a hnem thei lo ang. Thihna chu na em si a. Awm dawmin a tal tawp tawp a, na tak tuarin a rum chal chal bawk a. A hma awm chu vai kiang tumin a ban a han vai viau a, a channa leh mal nia inhriatna chuan a ti pik tulh tulh ti lang reng. Chu chu mittui chuan a ti fiah em em bawk. Thil tisual tih a mi zawng zawng kawh rawn hian zalenna a phu ni. Pawngsualtu nih a puh niin tualthattu tih a mi zawng zawng tih rawn a ni tiin hria a. Khawngaihin, khawngaih takin a hun tawpah hian tiin khur dar dar chungin aurinna chu a han hum nghet zual sauh a. Ka u Liansanga thil tihsual mi zawng zawngin a inhriat hi min thai bo sak hram ula, ka tan a farnu tan theih tawpin a nung thin tih min hriat sak zawk ula ka ti tak meuh a ni. Khawngaihin a thil tihsual tawh tiin sawi zawm thei lovin a inhnit hlawp hlawp a. Tan in atanga tlan chhuah laia ralṭi taka siam tawhna cheu leh thinthi a awm ngam lova siam tawhna ah cheu Mizoram mipui zawng zawng te u ngaihdam ka dil a ni. Ngaidam rawh u, ngaidam hram ro aw. Chu thu chu a u thlah nan a sawi a ni. Misual tang tlan chhuak Liansanga thlahna hnuhnunga thusawitu a farnu Nunhlimi mittui chu huaisenna mittui a ni tih mi zawng zawng chuan an hria a ni. Ngaihdam dil turin lusun zak chung chungin a pen chhuak ngam si a. Thlan nghah ni a zo a. Khawhar lenpui pawn ṭil ṭiak zo tawh. Pawngsuala tual thattu a puh, tang tlan chhuak ni bawk Liansanga chanchin chu vengchhung mi mai bakah ramchhung mipui titi leh sawi hlawh ber a ni. Liansanga chanchin an sawi apiangin ka hming a lang tel ve ziah tih pawh ka hria. A chhan chu ka nupui a u kha thil tisualtu a puh chu ni tlat si a. Kan hotute leh ka thawhpuite SP office thlengin mak tih ka hlawh reng a. Social media ah min chirh theh tawk an awm tih pawh ka hai lo. Misual hum tum leh tan lam nei taka khawsak ching ni a min sawi bawih bawih lah bo lo. Chung thil sawi tam tak te chuan ka nun an ti buai pha hauh lo erawh ka lawm thung. Thi tawhin engmah hre lo mah sela, Zalenna a thih hnuah tal chuan nei turin court chu a kal ngaiin ka kal tir dawn a. Mitthi tawh khin chu nuam an lo ti nih pawhin a aiah ka ding dawn a. Hnehna chu ka chang ngei ang. Nunhlimi leh Liansang atan ka ding dawn a ni. I tan thil kan ti khaw lo vek a ni. Kan unauin min ngaihdam kan ngai tak zet. Rawn tiri ka hriat chuan ka hawi chhuak zawk a. Room eng dul raiah chuan keimah chauhin ka awm emaw ka ti a. Ka ngaihtuahna kal ding em avangin Nunhlimi rawn luh lai reng reng ka hre lo. Engmah tih nei lo. Ka lo ti sup a. A u a chan atangin kar khat a ni tawh a. In khat a che nge ti lo chuan kan inbe ngai meuh lo. Pindan pawh ngai te bawkin kan intawm lo a. Pindan a tawm deuh chawt thin. Ei in tur pawhin a rawn chhuak ngai lo a. Ka nauvin a hunah ei tur a pe a, tihhlim hram hram tum thin mahsela tawng ngai meuh lo a ni awm e. Ka nau chuan rilru lam doctor panpui mai a lo duh tawh hial mai. Nunphung pangaiin kei pawhin ka hna ka zawm tawh a. Ka office bang ka pindana ka awm min rawn luh chilh a, min be ta mai chu mak ka ti zawk hle a ni. Ka mak tihna erawh ka thup thuai a, thu turin ka han ti zawm zat bawk. Thil ka lo ngaihtuah tlem hle a ni. Heta ruang lak ka lo rem ti mai te kha a pawi a ni. I hmingchhiatna tur hlirin ka khawsa a ni. A rawn ti leh a. He nu hian mi min sawi dan chu lo hre ve vek a ni tih lang reng. A rilru hrehawm em avang chuan a han thaw halh a. Engtin mai khawsa lei nem. A nih dan tur dik tak a ni zawk alawm. Ka hming a chhia tih pawh ka hre lo reng reng. Darsan akin ka han ti liam puat a. Nunhlimi erawh phak zet a meng chungin a hmui a ti sawi zauh a. Hre lo der lo mai rawh, min ti hrehawm mai mai a ni. Kal zel hi ka duh tawh lo, awmzia awm tawh lo va, ka tlawm ta a ni. A lo tih chuan dawhkan chu chum rik bur ka tum a. Nunhlimi mitah hlauhna ka hmuh hman tlat avangin ka kut chu rang takin ka han la thla leh nghal thuak a. Mi chuan an duh duh lo sawi rawh se, engah mah ka ngai lo. An duh nih chuan social media sawi lovin ka hmaichhan an sawi mai tur a ni. Tul lovah lo intihah tawh suh. Ka ti ram hmak a. A tawrhna chu hnem ka duh a. Tun ang reng reng a kuah chak hian ka la awm ngai lo. Ka kuah vawng vawng chak tak meuh a. Engkim a tha lamin a rawn her chhuak ang tih hrilh mawlh mawlh a, a hmui a fawh nawk nawk ka chak a ni. Chutiang ti tur chuan kei hi ka thianghlim hauh si lo. Bansan ka duh ka tih awmzia chu i hria ang tiraw? Tipah chuan a kut chu han lek kang va a. Kan inneih zung bun a bun lo tih ka hmu a, a sawi awmzia chu langsar takin a lang reng mai. A kut chu en pawh ka en rei ta lo reng a. Ka hrethiam alawm, court hi han zo sela, i duh ang ngei chuan kan inthen dawn nia. Tawpsan ka tum lo a, Liansanga ka lo tiam tawh angin zalenna atan ka hmu ngei ang tiin ka lo chhang a. Chu thu chu vawiin lamah pawh min ko tu. DIG leh IAG leh DGP rual te bulah ka sawi a ni. Ka nupui in en tlat chuan hleih nei taka rorel turah min ngai ngei ang. Ka nupui u nih vang lam ni lovin, dan hnuaia awm kan nih vang leh danin min phalsak angin dikna kengkawh tum mai ka ni. Tiin kan hotute ka lo chhang tawh a. Kha misual kha dik zawk a ni tih ka hriat avangin zalenna ka lo tiam tawh a, chu chu hmuh theihna turin ka bei ang. Tumahin ka kawng an dal ka rem ti lo ang. Tiin meeting na hmun ka chhuahsan a, ka hawi let leh miah lo reng a ni. Awmzia awm tawh lo, a zalen tur ber a beidawng a, a thi tawh. Kei chuan kal zel hi ka duh tawh lo. A rawn tih chuan pindanah chuan hriau pawh tla sela a ring kher ang chu tih tur khawp hian a reh hian a reh tlawk tlawk a. Chuti mai mai a beidawng tur nila chuan bul ka tan sak lo ang. Ka han ti nghet leh char a. Hlimna tel hauh lo hian Nunhlimi chuan min han nui a. Engmah beiseina nei tawh lo tih hriat ngawih ngawih a ni. Inthen ta ila, i thil tih tum hi ti tho ang em? Kei ber in bansan ka duh tawh a, kan inneih chhan pawh i hria alawm. A rawn tih chuan thinrim lo turin ka inthunun hram hram a. Hmeichhe derthawng tak leh rilru na tak a ni tih ka inhrilh mawlh mawlh a. Chuvanga inthunun thei ka ni reng bawk. Ka ti dawn tih hria, kan inneih chhan pawh hrilh nawn ka ngai lo. Heta chen hrehawm i ti nih chuan i awmna tur ka ngaihtuah ang. Kan inthenna kan tihfel hma chutah hian i cheng tur a ni. Ka tih chuan a lu han thing nawk nawk a. Mahni chauh a awm chu ka duh ber a ni lo nain in khata kan awm loh hi ka duh ber a ni tawh. A rawn tih chuan ka then sawk a. Ka lak atanga hla taka kal a duh ber a ni tih han hriat chu ka tan a tlawm thlak ngei mai. Kawt zawh lamah ka inthiar chhuak ang. I tan ka chenna tur ngaihtuah ngai dawn lo tihna a nih chu. Rei lo te chu keimah vangin i hming chhe leh dawn a nih hi. A han ti leh kher a, kei erawh ka nui huk thung. Engvanga nui ngei nih? Min khawngaih ka ngai miah lo. Tih a lungawi lo hmui chip deuh hmak te chu kei hian duhawm ka ti tulh tulh a ni tih hre ve hauh si lo. Darsan ak hian ka hma hmeichhe kawlh sen zet chu ka en a. Kan inhnial khat tawh hle vang leh Min do let tura chak nei nei tak avang hian ka nui mai a ni. Ka nauvin a ngaihtuah em em che a, rilru lam doctor rawn hial a rawt a, i tawng ngai tawh lo avangin. Ka tih chuan za vangin a sen deuh tan tan a. Ngai i aw tan mek a ni. Tunai tawng te hi hria sela chuan Hlimtei chu lawm ngawt ang. Zanriah pawh kil turin a beisei ngei ang che. I duh dan danin i awm thei tih erawh hria la, khuahkhirh i ni tawh lo. Ka tih chuan lawm hmel pu hauh si lova min nuih leh sak a, a kal chhuak ta chu ka melh vawng vawng a. A awm tawh loh hnua kawngkhar ri tawp thleng pawhin ka la che sawn lo a. Mit khap miah lovin a chhuahna lam chu ka la en ta reng a. Ka tih theih chhun chu Liansanga tan hnehna chan a ni. Ngai i aw leh hi ka duh ber. Ka chenna inei awm chhung hian reilo te chu hahdam tak leh zalen taka nung turin ka duh che a ni. Keimah leh keimah ka inbe sup sup a, ka thusawi chu hre tur berin a hre der si lo. Hria pawh ni se eng he hu a ngai hauh lo ang. A sawi ang ngei chuan kan inthen dawn a, chu pawh rang thei ang berin Liansang kha thi lo se chuan tunah pawh kan inthen leh tawh ngei zawk ang. I hman chuan biak che ka duh. Tiin hriattir hmasa lovin a pindanah chuan ka lut thut a. Hawihhawm taka hawisawn leh mai tur ka nih lai chuan Nunhlimi ruak deuh thaw a lo ding chu hmuhnawm tih hmel fe hian ka en ta reng a. Hei, thawm i rawn nei hmasa thei lo mi a? Ti that pah chuan khuma hruk puan chu rang takin a ban a. A inkhuh nghal chawi chawi chu mit khap hauh lo hian ka la en ta fo a. Hawisawn rawh. A rawn tih chuan hul hak a nui chungin hnung lam chu ka hawi ve ta hram a. Darthlalang lian tak atang chuan ka la hmu thei reng. I mit chhing rawh. A rawn ti leh a. Ka hmuh vek tawh tho kha. Vawiin hian kawt tur a nia, i lo kal thei ang tiraw? Ka lo ti nghut a. Thei thei thei, i mit chhing rawh misual. A rawn ti leh that a. Ka chhuak zawk ang e. Ka rualin i lo kal duh awm si lo va, motor ka rawn tir dawn nia. Tiin ka lo chhang a. Chuan a rawn ti leh a. Hrep che hian a, inthenna awm ang tih ka sawi tawh bawk. Ti nghutin ka chhuahsan ta zawk a. Rorelna inchhung reh ruiah chuan kil khatah Nunhlimi chu thu ve ran a. Zamna namen lovin a tuam tih hai rual a ni lo. A kut chu hma lamah suiin a u tan thiamchanna a awm thei angem tih ngaihtuah ni awm takin rilru hah zet hian a thu tih hriat reng. Rorelna chu tan a ni a, kan ukil rawih pawh chu phur fe hian a ding a. Thiam a chang dawn tih ka hriat chian tluk zetin ukil pawh chuan a inhre chiang a, a phur zia chu hmelah pawh hmuh theih hial mai. Ka rin tawk ang bawkin a inring tawk tak zet bawk. Pu Huamzau leh a ukil pawh chuan keini ang bawkin thiam chan an inbeisei a, chan tha zawk chang ni awm fe hian an hawi chapo larh mai bawk. I rochum lei thil tih theihna hian thiam a chantir tawh lo ang che, ka ti sup a. Ka thusawi chu hre pha ni se zawng a nui sawng hauh lo ang. A fanu pawngsual a nih dan leh pawngsual a tawh laia kum tling lo a nih thu te, tha a han ni zui ta mai te, tang tlan chhuak ngei mai chu tual thattu nih thu mit ngei a hmutu nih zia te thiam takin a han sawi hmasa te te a. Thi tawh mahse ngaihdam thei a ni lo, ka fanu min thahsak a ni, tiin court chu lemchanna tual zawla ngai a ni mahna le. A fanu sunna ni mai awm hian a mittui te ti tla hial a. Awle mittui ngei a ni tih ka hai lo. He pa hi hrechiang hman hle lo ni la chuan a thusawi thiamna te, a mittui te chuan min hnehin lian sang a, mi rethei neih nei hauh lo chu thiam loh ka chan tir ngeiin ka ring hial mai. Hriat loh tur thleng thleng ka hriat takah hi chuan lemchang thiam tak a ni tih ka hre tawh si. A awm ang hle mai. I thusawi chu lo ring dawn ta ila, rin chhan tur min hrilhfiah thei ang em? Keini lam chuan rin loh chhan tur tha tawk kan nei a ni. I fanu pian kum atangin kan tan ang. Kan ukilin a tih chuan engah mah ngai lo hian a dar a san ak a. I fanu khan pawngsual lo tawk ta sela, kum tling a ni phawt a. Pawngsual ni lovin mipat hmeichhiatna lo hmang ta ang sela, kum a tling tawh tho a ni. Kan ukilin a tih chuan rang takin Pu Huap Zau ukil chu rawn ding chhuak ve nghal a. Pawngsual ngei a ni tih he khawt ngei hian a nem nghet tawh a ni. Sawibuai thei a ni lo. Kan fanu khan pawngsual a tawk a, tha a ni. A rawn tih chuan ngawi hrih tura thupek a nih hnuah a thutna lamah chuan a han thu ve leh mai a. Story thui tak a ni reng a, a bul atangin engkim sawi ka duh ni. Liansanga nu leh pa accident an tawk a, an thih dan atangin kan ukilin a rawn tih leh chuan lehlamin lo hnial bawiin court chhung chu ri nuai nuai a. Dawhkan chu thing tu bo a chhut ri ka nih ve leh thawm chu reh leh ta duak chauh a. Chu chu he case nen hian inzawmna nei em ni? Roreltu ina tih chuan rang fe hian kan ukil chuan inzawmna neih ngei thu sawi a, sawizawm phalsak a nih angin a aw han thian te te a. Hmanlai hian nupa hin awm a, chung mite chuan fa pahnin nei bawk. Nupa te chuan life insurance ah pawisa tam tham tak an nei a, an lo thi palh a nih chuan an fate kum an tlin hma loh chu enkawl turin an thian hnai tak kut an dah a, a sum lo enkawl turin an ti bawk. Kan ukilin a tih lai chuan Nunhlimi chu ka han melh a, engmah hrethiam lo ti lang reng. A hnu lawkah accident in chu mite nupa chu a rualin an thi ta thut a, naupang pahnih kum la tling lo chuan kalsan ta a. Ruang vui liam a nih hnuah insurance a pawisa awm te chu lak chhuah a ni a, naupang lo enkawltu tur te ngei chuan an la chhuak a ni. A tih mek lai chuan, Chu pawisa la a, chung i sawi nupa te thattu ah chuan min ngai ni maw? Pu Liansanga chuan a lo ti vat a. Kei chu ka lo nui mai a, midang erawh an nui ve hauh lo. Chutiangin ka sawi miah hleinem, a puh miah lo che tin hria alawm. Ukil chuan a lo ti zauh a. Naupang pahnihte ralna ni awm fe hian pawisa chu tlem a zawng tanpui nan a pe a, a bak chu chung naupang kutah chuan a thleng lo. Kum an lo tlin hnuah pawh enkawl zuina dawn an nei ta lo va, tiin kan ukil chuan min rawn melh zauh a. Insurance a pawisa chuan chu pa chu a inchhek lian thur thur a, pawisa neitu tak tak erawh a ral tel telh thung a. A u in a nau sikul a kal theih nan a ni a inhlawh ngai a, pawisa an nei tin hriat miah loh avangin an vui ngai lo a, an chan tawk an lungawi thin, hmangaih a tawn hma kha chuan a han ti leh dap dap a. An thuphuah chawp mai mai sawi hi kawt zah lohna lian tak a ni, Pu Huapzau te ukil chuan a rawn ti leh khauh a, kei chuan chik takin Pu Huapzaua chu ka lo en a. A hmai sen tan tan kara mang anna lo lang chhuak chu thup teh mah se ka hmu thiam vek a ni. Thawnthu satliah ni se court chhungah hian ka sawi lo vang. Kum a liam zel a, hmangaihna chu thup thei a ni lo a, an inhmangaihna chu pung tulh tulh mai si a. Nupa hiala insiam duhin an che sual ta a, an duh thu ngeiin. Kan ukilin a tih lai chuan Nunhlimi chuan a kut chu hum ruhin hma lam chu ngun takin a en a. Vanduaithlak takin a hmeichhe hmangaih chu an suma inchhek liante fanu lo ni mauh mai si a, pawngsualah puh lo ni ta a, tan inah a hun hman a ngaih phah ta a ni. Suma nei a, engkim a thlak danglamin an fanu hial pawh vona hnuai an thunun tlat si a, chu pa ngei chu i ni, Pu Huap a rawn ti ta khauh mai. Inpuhna ten awm tak a ni, finfiahna i nei hauh lo. Pu Huap Zaua te ukil chuan a rawn ti ve leh a. Kan ukil te ve ve chu inhnaih taka ding dunin an inmelh tawn ta ran a. Roreltu bawk chuan rawn thelin kan ukil chuan finfiahna neih leh neih loh a han zawt zawm zat a. Rinthu mai maiin thil ka kalpui lo, finfiahna ka neih te chu hei hi ni. Tiin finfiahna fel tak ka hmuh chhuah tawh chu roreltu chu han pe a. Accident a thi te thlan nghah nia pawisa lak chhuahna a ni tih leh a la chhuaktu chu huap zau a ni tih hre thei nghal ang. Kha kha, unau zinga u zawk chan tur lak chhuahna chauh a nih kha. Insurance a lan dan chuan Liansanga kha a nau enkawl tlaka nun loh chuan Nunhlimi pawisa pawh chu huap zau a thuneihna hnuaiah Nunhlimi enkawl a ni ang tiin lehkha dang a han pe leh a. Kum tling lo pawngsual a pu nih tukah mai khan Nunhlimi chan tur pawisa chu a bo bang awm lovin amah enkawltu chuan a la chhuak leh ta a. A tih chuan ramhuai hmu ang mai hian Pu Huap Zaua chu dang sawp sawp tawh a. Kha accident kha tual thahna a nih loh vek pawhin kan ukil chuan a ti tan leh mek chauh a. Lehlam ukil chuan rang fe hian finfiahna i nei lo, ho mai maiah court hi tihmuan tumna lek a ni a rawn ti nghal vat a. Pu Huap Zaua chu lo thaw deuh kawkin ka hria. A rei tawh em a, finfiahna chu ka nei lo a ni maithei. A hnu leh zela thil thleng hi pawmzam chi ni lo vang. Hei hi pawngsual tawktu pian kum dik tak damdawi in lama record a ni a, thuhretu koh phalna ka dil bawk e. Lehkha pek pah hian a han ti leh a, tunah zet zawng a hma hawi chapo larh mai. Huapzaua chuan amah tanpui theitu tur zawngin kawt chhungah chuan a hawi kual ruai tawh a. Khawngaihna nei hauh lo a ka melh run avang chuan kei tak phei chu en pawh min en ngam lo a, nui lam chu bih nghal chal bawk. Ka pu, Liansanga enkawltu doctor kha i ni em? A tih chuan ICU chhunga Liansanga enkawltu doctor chu han bu nghat a, tun hunah hian kan ngenna avangin a rawn kal a, a damlo enkawl kha tualtha tan puhna lakah fihlim se duh ve hle a ni. ICU chungah khan enge thleng min hrilh thei em? Nang leh SP LS Tuahzo Nunhlimi awm lai khan enge thleng court hi hrilh la ka duh ni? Ti pahin kei leh Nunhlimi chu min rawn en a, kan ukil chu han nui deuh sak a. An ni saw zawng, pakhat a nau a ni a, a pakhat zawk a nau pasal a ni a, dawt an sawi an tih takin an ni chu thuhretu ah ka hmang lo mai ang. A tih leh chuan court chu rei lo te chhung chu han reh deuh duak a. Pu Huapzau fanu Liansanga'n a hmangaih thu te, damdawi ina thil thleng zawng zawng kha peh hel nei miah lovin a sawi par par a. Tualthattu nih loh thu leh a thihna hian tual a that lo a ni tih nem nghet sela duh ni. Mitthi mai tur chuan dawt a sawi lovang tiin a thusawi chu ti tawp a. I inpawng dawn nge kan sawi zel dawn a dang tih a sawi zawh hman hma chuan dan che pitum a ni. Lehlam pang ukil chuan a rawn ti ve thung a. Inpawng mai turin ka ti chauh zawk a ni. Inpawng mai rawh, engkim i duh ai thui kan hria a ni. I fanu kha nangmah thah ngei a ni. A tih leh chuan pindan chhung chu reh ta duak mai. Pu Huapzau, nang hian i fanu kha i that ngei a ni. Chu pawh chu Liansanga khan a sawi tlat a ni. Awnel awm lo lehzual hian a han ti leh a. Chumi tifiah leh tur chuan case aia koh mai tur a neih thu sawi zawm leh zet a. I fanu kha engvanga that ngei ni? Maw, sawi rawh le. Midang sawi sak kher chu i nghak leh dawn em ni? Kan ukil chuan a han ti leh a. Ni e kha mihring mawl lutuk kha ka hmangaih e ti tlat a ni. A pindanah lo luh tir vel a. That lo thei lovin min siam a nih kha. Tih a meng alh pap hian Pu Huapzaua chu. Kawt chhungah chuan a hawi kual a. Pawisa ka neih loh hmel hliah hliah tawh. An nu leh paithat a, an pawisa i laksak bawk a, chu chu duh tawk mai la tha tur a nia, an nun i ti chhe vek a ni. Kan ukilin a tih leh chuan hul huk hian Pu Huapzaua chu han nui a. Ramhuai hi nui ve thei ngai a nih chuan tuna Pu Huapzaua nui ang bak hian an nuiin ka ring chuang lo reng reng. A rapthlak hial zawk a ni. Ka nun hi che lo bik em ni? Kha pa khan min bum tlat alawm. A pawisa ni lovin ka pawisa a ni, insurance a dah zawng zawng hi. Tiin a au vak vak hi ni hrim tawh. A hnenah ram ka hralh a, tlawm tein thian kan ni vangin. Mahse ani chuan to takin a hralh leh a, ka rama eizawng turin ka ti hleinem. A han ti zui leh chiam chiam a. A mang an em avanga tawng bual bual hi ang tawh zawk. An ni chu an nin ni a, an fate lakai chet dan zawk hi ni rapthlak leh zual chu ni. I fanu lakah ngei pawh zah ngaihna i lantir chuang lo. Ka ukil chuan a lo ti leh a. Insurance company te hnenah Hapa khan sum hman dan enfiah turin a lo ti tih ka hre chhuak chiah ni. A lo fing zek a, he mite unau hian ka kawng an dal tlat alawm. An pa khan sum thahnem tak a thihsan tin hre dawn a. Pu Huapzaua chuan a lo ti ve leh a. Rapthlak lutuk, pawisa vang mai maiin maw chhungte nei lova min siam. Enteh kei hi fahra a min siam tak hi. Nunhlimina lo tih chuan a fanu ngei pawh that duhtu chuan Nunhlimi chu khawngaih hauh lovang ti chiang reng mai. A thutna atangin Nunhlimi chu rawn tho chhuak a. Nang hian i thil tih pawizia hi hre lo a ni, tiraw? Ka nu leh ka pa min thah sak a, ka u dawt a i puh rual khan ka u pawh ka chan tawh sin, ka nun zawng zawng nen engkim ka chan. Tap chungin Pu Huapzau chu rawn pan a. Dam hi i phu bik viau em ni? Tap rawih rawihin Nunhlimi chuan a ti leh a. Ka lo man bet vat thung a. Tal chhuat tum em avang leh ṭah nasat em avangin kaw chhung chu a kawk rum rum thei hial a ni. Bengchheng siam lo hram rawh khawngaihin inpengdai hram teh ka ti mawlh mawlh a. Roreltu chuan bengchheng a siam avangin pawnah awm tir mai ang tih ka hlau a ni. Zawng hmelchhe phak pa. Ka engkim min pe let rawh. Ka nu leh ka pa, ka u, ka nunna. Engkim min pe let tur a ni. A bo bang awm hauh lovin engkim min pe let vek ang che. Ti tuar tuar tu nun hlimi chu ka awmah nghet takin ka kuah bei a. A tawng tawh lohna turin a nghet thei ang berin kuah ka ni bawk. Bengchheng dang a siam leh tawh lo a, ṭah zawng a la ṭap nasa ngang mai. A khurh hian a khur hlawk hlawk a, rorelna chu chhunzawm leh zel niin Nunhlimi nu leh pa pawh kha accident vanga thi ni lovin thah an ni tih nem nghe ni a, an motor chuanna chu khawih chingpen a lo ni a. Liansanga pawh tha a ni bawk. Chu chauh chu ni lova, insurance company hnenah pawisa tam tak khawih ching pen a ni leh zel a. Heng zawng zawnga mawhphurtu chu Pu Huapzaua a ni a, a fanu ngei thattu nihzia pawh nem nghe ni tel bawk. Rorelna in chuan pawisawi miah lo Liansanga lakah thil a lo tihsual tawh vangin ngaihdam a dil a, kan zingah awm tawh lo mah sela zah tak chungin a chhuah zalen a ni. A thlarau talin hahdamna chang sela tih hi kan duh dan a ni. Roreltu ina tih chuan pindan chu reh leh thuap tawh a. Nunhlimi hian a dikna chanvo chan let theih hi kan duh a, a rilru hliamsak a nih vang te, amah ngei pawh tualthattu a puh. Puitu a pu nihna atangin chhuah zalen a ni a. Pu Huapzaua'n pawisa lo laksak tawh zawng zawng leh cheng nuaisawm zangna dawm nana pe tura hriattir a ni. A ti leh dap dap a. Pu Huapzaua chu nunna pali ti tawptu ni vangin thiam loh chantir a ni a. Damchhung hun zawng zawng chu tan inah a hun a hman a ngai tawh dawn a, bel a chhuah phalsak a ni ngai dawn lo bawk. Nunhlimi hmelah chuan hnehtu nihna a lang lo a. Awmdawmin a thu kun ngawih ngawih a, a nu leh pa mai bakah a u thleng a thattu chu tih nat ve duh a, engmah tih theih a nei si lo chu na hi ti leh zual ti lang reng. Lo ding teh u, hepa hi zawhna ka zawt duh ni? Tiin mittui kar atangin Pu Huapzau te kal tur chu um zui a. I pawi enge ka sawi? Khawvela mal ngawih ngawih min awmtir tur hian i pawi eng ber nge ka sawi? Tiin Pu Huapzaua awmah chuan a ṭham a. Chhanna engmah pek loh avang chuan a awmah ṭhamin a nawr dawt dawt a. Vawi leh khatah i hrawkhrui zei chah ka chak a ni. Mahse i tan. Chu thihna chu nuam lutuk i phu lo, hrehawm taka thi phu ni, tiin a kut chu rang takin a la thla a. Ka khawih che pawh hi phu lo, ka hmusit che ni, tiin a tawlh hnung dawr a. A hmuh phak lo an hruai bo tur chu ten tih hriat tak hian en zuiin a thlir reng a. Rorelna chu zawn i ta, kan inthen a tul tawh bawk. Ka lawmpui khawp mai che. A tawpah chuan hneh nei chang ta. Tiri ka hriat chuan aw lo chhuahna lam chu ka hawi a, ka thil hmu vang chuan ka ding khawng nghal awt thei. Lawmpui hun i hre hle mai. Ukili nih lai khan bei nasa ni la chuan he hun hi hman hmanah khan a thleng tawh ang. Nunhlimi kha khawih hlek suh. Ka lo ti hluk a. Nunhlimi dara vawnna kut chu ka lo man chat a. Nunhlimi pawh chuan thinthlak sak a lo tum ve mek bawk. A tu ngei ni a? A rawn tih chuan a zawhna min zaw vangin nui suk chungin ka dar ka chhin ak a. Ka nupui a ni. Pasal a neih thu i hnenah sawi tawh ngei kha. Ka lo ti zat a. Min hruai haw tawh teh. Vawiin atan thil ka tawng hnem tawh emai, ka chau a ni. Ka tlu mai dawnin ka hria. A rawn tih chuan chu pa ban ka vawn sak chu ka phih thla lawp a. Nunhlimi kut chu ka dawm nghal vat a. Pasal maw? Kei hi a pasal tur ka ni zawk. A rawn tih chuan ka kut tum chu thlawk nghal fua mai. Chu pa bek chu ri nghal chawrh a, a tlu nghal thlawrh bawk. Tho rawh, le lo pa. Ka ti nghut a. Teh that chungin Nunhlimi chuan chhuat a let reng pa bulah chuan a kun hniam a. Eng ang pawhin min vo mah la, engmah ka hlau tawh lo. I lakah case ka file dawn a ni. Nunhlimina tih chuan a rawn che ṭalh ṭalh a. I tan ka bei ṭhin tih i hre ta lo em ni a? Thinrim ṭeuh chunga ding ṭual ṭual chung hian a rawn ti leh a. Pawngsual tawktu dik tak chu ka ni. I bawlah tangin kha video hmang khan ka zui duan duan che. Mahse tunah chuan tihzah tur leh mitmei ven tur, chan leh tur chuang ka nei tawh lo. I duh tawkin tlangzarh tawh rawh, pawi ka ti lo. A tih chuan chu pa awmah chuan thamin bangah ka nawr bet a. A tuar nasa ber ka ni, ka chhe vek tawh, ka hlau tawh lo che. I hria maw? Ka hlau tawh miah lo che. Ti tuar tuar tu Nunhlimi chu ngaihsak turin ka naute ho chu ka hrilh thawt thawt a. Hrep chuan a, ka thah loh nan che tawngtai mawlh mawlh mai teh, tiin bangah chuan ka rek kang a. Nizan ka nghak chhuak zo lo che a, pindan chhung ka rah rual chuan Nunhlimi chuan a lo ti chuai raih a. A meng hnuai raih a, a biang te chu ki deuh va hian ka hria. A sam chu mam tha hle nain a mit val kang dum deuh raih avang chuan zan lamah a mu tha lo hle tih hriat theih mai. Hna ka ngah deuh a tin ni. Ka ti thla ve ngawt a. A nihna takah chuan ka haw miah lo a ni zawk. Office ah zan khua in ka awm a. Office hawn a nih hnuah ka tih tur tiin in lam ka pan ve chauh a ni zawk. Hna i kal dawn chiah maw? I van tlai ve. Zingah ka hmu si lo che a. A rawn ti leh a. Tum dang chu ni se zawng. Zawhna min zawh tam em avangin ka thinrim leh teuh tawh ang. Chhanna mumal pe lovin ka inthiar fihlim tawh pawh ni mai thei zawk. Ka rawn haw chiah zawk a ni. Kha pa kha i hlo a ngai tawh lo vang. Man a ni tawh ni. A phu tawk hremna hmu ang. Ka tih zawm zat a. Chauin inhre hauh lo mah ila, pindana khum zau tak chuan min hip a ni. I rawn haw miah lo a ni maw? I lo haw hun nghakin ka lo awm char char a. A rawn tih chuan ka then sawk a. Mi lo nghah chhan tur ka ngaihtuah thiam vek. Sawi lang hauh lo mahse ka hre chiang lutuk tlat a ni. Mi lo nghah ngai hleinem, mi lo nghak turin ka ti hauh lo che, tiin ka lo chhang a. Dik tak chuan he hmunah hian ka hmuh ka ring tawh miah lo zawk. Khawiah emaw min hlat taka awm turin a thuamhnaw te nen a lo chhuak daih tawhin ka ring a ni. Ka rin ang erawh chuan thil a awm miah lo. Kan nupa pindan ni thinah Nunhlimi chu lo la awm a, a thuamhnaw te pawh lak chhuah la ni miah lo a. Second tlem te pawh kan inah hian a awm duh tawh ka rin loh nen, ka hmuh loh laia chhuak tura ka duh vanga haw lo ka ni reng a ni. Min ti hauh lo, min ti ngai hek lo vang, tiin a chil chu lem khalh a. Hna kal lei tum tawh lo a nih chuan inbiakna hun kan nei thei dawn a nih chu. A rawn tih chuan mit la sawn hauh lovin ka hma thu fel at chu ka en a. Ani pawn ka hmel chu ngun takin a en a. Ka ngaihtuahna te hriat tum ni awm fe hian min chik ve bawk. I sawi tur ang chu ka hria in ka hria. Hei hi ni bawk ang. I hming lo sign ang a, dawhkanah khan i lo dah dawn nia. Tiin kan inthenna tur lehkha darkar tam pawh la liam lova ka lak chhuah chu a kutah ka hmeh bel a. Duhsakna ka hlan che a ni. Ka thinlung tak takin ka tih chuan ang pamin min en a, min chhang hauh lo. Beisei miah loh thil pek pe awm hrim hian min dawng sawng a, ngaihna hre lo hmel te put tak chu le. Ka pindan bik lam pana ka kal hnuah pawh la che sawn hauh lo. Bawlh inah lutin thuamhnaw phelh hauh si lovin shower hnuaiah rei tawk fe ka ding a. Ka rilru leh ngaihtuahna ka thunun theih thleng chuan che hauh lovin kei ngei pawh ka ding a. Tlem chuan ka thaw te pawh pangngai ta deuh. Ka thutna bikah bawk chuan thu in ka mit ka khap tih loh chu thil dang che reng reng hi awm lo. Ka awm dan mak tak mai chu hrethiam turin engmah hriat ka nei hauh lo chuan min ti buai tlat. Ngun fe a inngaihtuah ka tul. Ngaihtuahna erawh ruak vek thung si. Khua thim thleng pawh chuan ka pindanah chuan ka thu ngawi kar a. A tawpah zawng kan nupa pindanah bawk chuan ka lut leh hlawl si ni. Pindan chu luahlumtu awm hauh lovin a lo ruak huai reng a. Dawhkan chungah nunhlimi ka pek tak ngei lehkha kha a lo let ngat bawk. Awle khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih lo ni leh ta sela. Min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm hle mai. A lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek u le.